Serte họ Runpui mar ni le ni thum sang ni som ni pathum hian kan nei do na suta lo ho khom phek pi chuan Serte kho chua mun sang sang lo om to te tu le fa te le sarkar thok lo om to zong te he hun limom tak mang tu hian lo ho khom phek turin kan som cheu ni Serte họ Runpui hian lo ho phek kan cheu Serte kho ho Runpui kan nei tura hian lo ho vek turin kan Sawmna cheu. Serte ho pirata atam te yang be yo ho lo Serte ho Runpui hian Lo ho vek turin kan Sawmna cheu. Serte khua ho Runpui lo tura hian lo ho ngai turin kan Sawmna che. ho Runpui lo ho ve rồi le Serte kho ho Runpui mang turin lo ho ve nge yang che Serte kho ho Runpui kan nei tura hian lo ho vek ngai turin kan Sawmna che. Serte ho Runpui hian kho ho Runpui mang turin lo ho ve nge yang che Serte ho Runpui ya mas ni le ni tu la ya lo ho ve ne te Serte ho Runpui hian Lo ho vek turin kan Sawmna cheu. sang ni som ni pathum mar ni le ni thuma hian Serte kho ho Runpui nei tur ri dona he huna hian Serte kho chuak zong te an tu an fa an tha kal zel te le Serte khwa lom to zong te ron ho vek turin kan som chuwa kan ser kho pui kan Jerusalem ma nge hian lim takin kan chai muk mai do na ni